Awle hei, vawiinah Pathian khawngaihna ropui tak changin helai hmunah Pathian thu, Pathian thuchah ropui tak mai puan chhuahna hun tha kan nei thei dawn a ka lawm hle a. Hetianga hun tha Lalpan min han buatsaih sak hi ka thinlung a lawm a. Vawiinah hian ka thu lo ngaithla te pawhin Korin khua mite nena lehkha tawn pahnihna bung ruk chang khat kan chhiar chuan Pathian khawngaihna chi sawt pui lovin hmuh lohna turin amah thawhpuiin kan ngen chiam a che u. Hun lawmawmah ka ngaithla che a chhandamna nia ka tanpui che u a ti si a tih angin Pathian khawngaihna kan chan te sawt pui nan kan hman tlan theihna tur atana vawiinah hian kan thusawi te ngun taka min lo ngaihthlak sak a. Kan thusawi te Bible zirtirna nena inmilem tih te min lo en mil sak turin ngaithla turte kan ngenin kan sawm hmasa cheu ni. Le kan thusawi tur na lamah kal dawn ila, Pathian thu kan lo chhiar dawn anga vawiinah hian hmun hniah chhiar kan duh a ni. A hmasa kan chhiar duah chu Galatia khua mite hnena Mithianghlim Pawla lehkha thawn Bungli chang 19 hi kan lo chhiar ange. Galatia Bungli chang 19, Ka naute u, Krista chu nangmahniah siampui tlina awm hma loh chuan nau veiin ka vei leh cheu hi a ni. Tunlai hian inhnen a awm a, ka aw tih danglam ka chak theih zia mai chu. Inchung thu-ah ka mang ang si a, tih leh Rom khua mite hnena mi thianghlim Paula lehkha thawn vek bungkhat chang 16 thu hi kan lo chhiar leh nge. Rom bungruk chang sawm bungkhat chang 16 i lo chhiar ang. Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. Kan sawi tur atana kan chhiar Lalpan mal min sawm sak rawh se. Vawiinah hian ka thu duh, ka chang thlan atana kan duh a chu chanchin tha tih hi a ni dawn a ni. Chanchin tha hi kan ramin a buaipui nasa em em a. Vawiina kohhran hote pawh ina kan buaipui leh he chanchin tha avanga inseng sova he chanchin tha avanga tuar kan ni hlawm a. Chumi avang chuan he chanchin tha kan lo tawrh na ram atang hian chanchin tha avanga kan lo tawrh mek lai hian kan tawrh chhana hi a dik em? Ka chanchin tha lo puan ve leh chanchin tha avanga ka tawrh mek lai hian he ka tawrhna hian hlawkna keimah min pe angem tih hi ngaihtuah chian ngai hle in ka hria a ni. Chanchin tha hlut zia chu kan hre tlang theuh mai a. Paula'n Timothea nena lehkha a thawn kan chhiar chuan, thawn nena bung ka chang sawm kan chhiar chuan, chanchin tha hlut zia leh pawimawh zia ti hian a sawi a. Thihna chu ti boralin nunna leh boral thei lohna chu chanchin tha in a ti lang ta a ti a ni. Chuti a nih si chuan thihna ti boral a, nunna leh boral theih lohna chu eng nge chanchin tha tih dan an tan? Chanchin tha chuan nun min pe a, he kan dam chhung nia kan nunna mai ni lo hian chatuan a nunna he chanchin tha hian min pe a ni. Chu chu rawngkuamit te hnena Paula lehkha thun vek kan han chhiar ta bungkhat chang sawm kawr tak khan Paula chuan zahpui miah A lova a lo puan thin chu chanchin tha a nih thu an rawn sawi phawt a. Chanchin tha chu ka zahpui si lo an tih te te hnuah khan chu chanchin tha hlutna chu eng nge tih a rawn sawi ta a ni. Chu chanchin tha chu chhandamna tur atana Pathian thil tih theihna, chhandam kan nihna tur atana min chhandamtu turin a hmanrua tur a ni tih Paula hian a rawn sawi ta a ni. Chuti a nih si chuan chanchin tha hlutna chu eng nge tih ila chhandamna tura Lalpa hmanrua a lo ni ta a ni chu. Chutiang taka hlu leh chutiang taka hmanraw ropui a nih avang chuan khawvela Kristian ten a buaipui leh a hlutna hre rana he chanchin tha avang pawh a tuar huam a, he rawngbâwl hna thawk hi kan ni tih chu a hretute vek kan lo ni ta a ni. He chanchin tha rawngbâwl hna thawk tura kohna dawngtu mithianghlim pawl ang e pawh kha. khan Korinth thawnkhatna bungkua chang 16 ah chuan chanchin tha hril mai la engmah chhuan tur ka nei lo. Amaherawh chu chanchin tha hi hril suila ka chunga pik dawn si a tih mak mawh ka kawmah innghat a ni a ti a ni chu. Paula kha chanchin tha hril tura koh a ni a, chanchin tha hril tura koh a nih lai khan Paula hian a pha lo va, Hril lo thei ka ni lo, hril lo ila chuan ka chunga pik dawn a ni, a ti daih mai a ni. Chung mi avang chuan Paula chu Kristian missionary hmasa ber ni turin Antioke atanga tirh chhuah a lo ni a, chanchin tha hril turin a lo vak ta a ni. Chu rawngbâwl hna chu thawk zo phawt ila chuan thawk zo phawt ila tiin Paula hian a nun thlak hlet tlak a nih loh zia a hria. Chu chanchin tha chu thupui ber a nia thawh zawh hma loh chuan Paula nun ah hian hahchawlhna a awm lo va, a thawh zawh phawt theihna tur atana a bei hram hram a ni. Chutiang chiah chuan keini pawn chu chanchin tha rawngbâwl hna chu kan thawk a, mahni thut hmun leh mahni tualah kan theih tawk leh phak tawk ang zelin chanchin tha avangin kan thawk rim a nih hi. Chutia kan thawh rim mek lai chuan chanchin tha avanga kan chan te, chanchin tha avanga kan hlauh tak zawng zawngah hian chanchin tha avanga kan hmuh let tur lawmman ropui tak hi kan dawng thei meuh ang em tih hi vawiinah Kan inngaihtuah chian a, kan zir ho atana ka duh lai ber pawh a lo ni ta a ni. A chhan chu chanchin tha ah hian a tak leh a lem a awm tlat mai a ni. A tak leh a lem a awm avangin chanchin tha dik lo hrila lo vak ve thin an awm a, chanchin tha dik lo tlangau puia lo vak ve an awm avangin Chu rawngbawlna avang chuan Paula pawh hi a lu a hai thin a, a rilru pawh a buai thin a, a hrehawm thin a ni. Galatia mite hnena lehkha a thawn kan an chhiar khan Paula he chanchin tha avanga a mang an zia leh a rilru ha zia a rawn puang chhuak em em mai a, a chhan chu Galatia ram kohhran hi Paula din te tho an ni a. Engatinge Paula'n kohhran Galatia ramah a han tin a, lehkha a han thawn lehna ah chuan ka naute u Krista chu nangmahni a siam puitlin a awm hma loh chuan nau vei ka vei leh cheu hi tunlai hian in hnena awm a ka aw tih danglam ka chak theih zia mai chu an ti te te a. In chung thu ah hian ka mang ang si a, a ti daih mai. Engvangin nge Paula hi Galatia ram kohhran te avanga a lungngaih a mang an kan tih chuan Galatia ram kohhran te dinhmun han thlir let vang vang ila, Galatia bungkhat chang ruk atang te khan han chhiar ila, Galatia ram kohhran dinhmun dik tak chu Paula hian a rawn ziak hmasa a ni. Galatia ram kohhran te chu Paula'n duh takin a han phun a. Duh taka a han phun hnuah khan Paula chu rawngbâwl tura hmun danga kal leh a ngai si a. Galatia ram atangin a lo kal chhuak leh a, Troas khua awm laiin Makedonia ramah lo kai la ke ni min pui rawh tih aw an la hre ta deuh deuh va. Galatia ram chu tlawh nawn leh hman miah tawh lovin Paula chuan ram ṭulna avangin hmun dang A pan ta zel lo thei si lo va. Chutia hmun dang a a awm lai chuan Galatia ram kohhran chanchin chu ti hian Paula hian a dawng ta tlat mai a ni chu. Galatia rama kohhran phun te chu chanchin tha danglam hriltu te an lo kal a, chung chanchin tha danglam hriltu te lo kal chuan Paul a sawi tek kha chu a chanchin tha tak tak pawh a ni bik hleinem te pawh an lo han ti a nih a rinawm. Galatia pungkhat chang ruk han chhiat khan Paul an ti hian Galatia mite hnen a lehkha a thawn ah chuan an ziak ta a. Heti thut a chanchin tha hrang lama min pakaisan hi mak ka ti a ni. Chu chu chanchin tha a ni ve si lo a ti a nih chu. Chanchin tha danglam hriltute Galatia ramah khan an lo han kal a, chungte chuan Paula sawi ang ni lo chanchin tha hrilin Paula kohhran phun tawh chu an lo han ti darh leh a. Paula kohhran phun tawh leh remkhawm tawh sa te chu lo han ti darh lehin chung hote chu zirtirna dang lamah te an lo pakai leh ta a ni tih Paula'n an hriat khan a rilru chu a na a, inchung thu ah hian ka mang ang a ni tiin Bungli chang sawmpakua chuan a ziak ta zawk a ni. Chuti ni si chuan chanchin tha kan hril dawn a, chanchin tha hi kan puang dawn a nih chuan chanchin tha dik lo hi puan a va hlauhawm em? Paula'n Galatia rama ama sawi ang ni lo chanchin tha lo han hril ve tu leh sawi chu ti hian a sawi a, Ka sawi ang ni lo chanchin tha reng reng chu vana van van tirhkoh lo chhuk pawhin rawn sawi sela, an chhe dawngin awm rawh se, a ti a nih chu. Chuti ni si chuan Paula sawi ang ni lo chanchin tha hril hian kan lo thawk rim ve ang a, Paula sawi ang ni lo chanchin tha avang hian kan lo tuar ve ang a, Paula sawi ang ni lo chanchin tha avang hian kan lo insengso ve ang tih a va hlawm em? Chutiang anga kan lo thawk rim a, kan lo insengso ve a nih chuan kan thawk rim thlawn an chhe awm tur chanchin tha nih tlat avangin kan thawk rim thlawn dawn tihna a lo nih chu. Kan insengso thlawn dawn tihna a lo nih chu. Chuvangin chanchin tha avanga tuartu leh chanchin tha avanga thawk rim zawng zawng teh u. In thawh rimna te a thlawn a nih lova, Lalpa tana tih ah in lo inserhna leh in insensohna zawng zawng te kha a thlawn a luan ral lohna tur atanah chuan chanchin tha dik tak puangtu hriltu kan nih hi a ngai em em a. Chanchin tha dik tak hriltu ni lo va, Paul a sawi ang ni lo chanchin tha kan lo hril a nih chuan an chhe dawng tur kan nih dawn tihna a nih chuan. Leh chuti ni si chuan Paula chuan eng chanchin tha nge a lo sawi thin? Paula chu a rintlak teh meuh ang em tiin han dap ta ila. Paula chu Korin mite hnena lehkha a thawkna bung 11 chang 23 han chhiar chuan Paul an ti hian A inrin tawk zia a sawi. Ka thu hrilh chhawn cheu kha Pathian hnen ata ka hmu asin ti ngat a ni Paula hi. Tu tu te sawi emaw, tu tu te ziak emaw lo la chhawng a, chanchin tha hi kan lo phuah khawm ve a nih ngawt chuan a him miah lo ang. Paula chuan chanchin tha min buatsaih saktu, chanchin tha a min chhandam tumtu kan Pathian hnen ata ka hmu a ni a ti ngat mai chu. Chuti nih si chuan Pathian hnen ata dawng leh hmu chuan dawt a sawi lovang tih hi a rinawm a ni. Chuvang chuan lam Galatia ram mite ngei pawh kha Paula hian veina nungin a vei a, a vei em em a. Khatia chanchin tha dang An han awi a, chanchin tha dang lam an han pakai leh mai te kha Paula thinlung hi a na em em. Galatia bung thum chang khatah phei chuan ti hian Galatia mite chu dem em in thu a sawi a, Aw Galatia rama mi a te u, tu in nge dawi che u? In min hmu ngei a, Krista chu chiang taka khen ve a lan tir a nih teh lul nen heti em min in a maw? A ti thlawt mai. Galatia ram kohhran te Paula hian a ti em em a, engvang nge? Chanchin tha dik tak Pathian hnen ata a hmuh a han hrilh a. Tah chuan ani chu an kal chhuak a, chanchin tha dang hriltu te an lo han kal ve leh a, an lo awi leh mai thei kha. Pathian hnen ata a mi a ni tawh lo va, phuahchawp chanchin tha a nih tawh vangin Paula chuan chung ang phurin an lo pawm chu, chutiang zirtirna an lo awi leh mai a chu. Paula hian a heti em em, Aw Galatia rama mi a tu tun nge dawi che u? In mit hmuh ngei a Krista thu chiang taka khen beh a lan tir in tehlul nen heti em in in lo a ni maw? An ti ngawih ngawih mai. Chuvang chuan chanchin tha dik tak Pathian chhandamna tur hmanrua a kan awm hian Mifing lungpui chunga in satu nen chuan tehkhin kan lo ni ta hial a ni. Chuvang chuan vawiinah hian chu chanchin tha pawh lan a lo tlangau pui thin a chu. A eng ber chanchin tha hi nge ni? Dik deuh chuan kan ramah chanchin tha hriltu kan tei suau suau va, chanchin tha hrilin kan vak suau suau va, kan chanchin tha hrilh erawh chu a inang lo hrat hrat vek mai si a, a eng ber hi nge dik ta ang? Engpawh ni se Paul-a'n ka sawi ang ni lo hi chu an chhe dawng a la ni dawn a ni a tih avangin Paul-a sawi ang hi vawiinah hian inchhui teh maw? Paul-a chuan eng chanchin tha nge? Hril lo ila ka chung a pik dawn si a tih mah maw ka ko va innghat a ni ti miau a Pathian hnen ata hmuh a lo hrilh thin chanchin tha chu eng nge tih tak mai hi vawiinah hian kan Pathian thu atang bawk hian inchhui teh maw? A chanchin tha hrilh tawhna ah hian inzawng teh maw? Le Paula chu Korin khua chanchin tha hrin a kal a, chu Korin khua chuan Kohhran pawl an an phun a, Kohhran tha tak an nei ta a, thlarau Kohhran rau em em an ni Korin Kohhran te hi. Mahse chutih mek lai chuan Korin Kohhran te pawh chu zirtirna ah hian buai chang an nei a ni tih hi a chiang khawp mai. An buai leh deuh thin avangin Paula'n lehkha a thawn ta a, a lehkha thawnah chuan Korin thawn khatna bung 15 chang khat atang khan han chhiar ta ila. Korin khaw kohhran ho hi zirtirnaah he chanchin tha rawngbawlnaah pawh hian buai deuhna an neih avangin Paula hian a lehkha thawnah chuan tih hian a ziak ta a. Unaute u, chanchin tha chu ka hrilh tawh che u, ka hrilh leh ang che u, tiin chang khatah an sawi a. Chu chanchin tha chu inpawm mai mai a ni lo va, chu chanchin tha ah chuan nghet taka inpawm a nih chuan chhandam mekin inawm a ni an ti te te a. Chang thumah chuan chanchin tha chu Paula'n a rawn sawi nawn ta a ni. Khatia kan Lalpa Isua Krista Pathian lehkha thu ang zela a thih a, an phum a Pathian lehkha thu ang zela ni thum nia kaihthawh awm kha a ti a nih chu Lalpa fakin awm rawh se. Paula'n chanchin tha a lo tlangau pui thin, kan chhandamna tur atana Pathian hmanrua tih a a lo sawi. Thihna ni boral a nunna leh boral theih lohna tih lanna hmanrua chanchin tha chu Paula chuan Korin mite hnenah chuan Pathian lehkha thu ang zela Krista chu a thi a, an phum a Pathian lehkha thu ang zel an thum nia kaihthawng kha tiin a lo hrilh ngam ta a nih chu. Chuti ni si chuan Paula'n chanchin tha a lo tlangau pui thin leh Kohhran a lo din a, a Kohhran din thin. A kohhran din tawh apiang a lo phunna chu he chanchin tha hian Paula hian kohhran a lo phun thin a ni. Lal Isua thihna leh pumna leh thawh lehna hmang hian Paula hian kohhran a lo phun thin a. Chu chu chanchin tha a ni. Chu chanchin tha chu hril loh ila chuan ka chung a pik dawn si a tih mak mawk a ka va innghat a ni a ti a nih chu. Chuti ni si chuan vawiin hian chanchin tha hril a vak te leh chanchin tha hriltu zawng zawng te hian eng chanchin tha nge kan lo hrilh ve thin? Paula sawi ang chanchin tha ni lo hrilh a, kan lo vak a, kan lo thawk rim a, kan lo inseng so a nih chuan kan inseng so thlawn ang a, kan thawk rim thlawn ang. Chuvangin kan thawk rim thlawn lo va, kan inseng so na te thlawn a nih lohna tur atana chuan haw u, Paula chanchin tha hrilh ang hi hril ve ang u. Chutiang a nih si loh chuan thawhrim thlawn mai chuan a ni lo va, kan chanchin tha hrilh chu an chhe dawn tur a la ni leh zual dawn a van rapthlak dawn em? Chuvang chuan chhandamna chanchin tha hrilh in ti ve si a hrilh dik loh hian la awm em em a ni. Chhandamna tur atana mite chhandam tur thawkrim in ti ve si hian kan thawhrimna hmanrua hi a dik si loh chuan Nakinah kan chunga meiling kan chhek khawlhna mai hmanrua nia vangin a pawi dawn em em a ni. Chuti ni si chuan chanchin tha hriltu ka ni a, chanchin tha rawngbâwl hna hi ka thawk a, na hniam ber atanga sang ber a englai pawh thawk ila kan thawhrimna hi a dik tur a ni. Kan thawh chhan ah hian kan chiang i kan dik tur a ni tih hi vawiinah i hre thar leh ang u. Thawk rim ve si thawk rim thlawn kan ni ang tih hi lawm em em a ni. Le ti chuan ka duh lai tak pakhat a chu. Chanchin tha chu tikhan kan hria a, Lal Isua thihna leh phumna leh thawh lehna a ni tih Paul a sawi kan han chhiar chhuak ta. Chu chanchin tha hril chuan Paul a chu a vak ṭhin a, chu chanchin tha avang chuan amah tar ta hial a nih kha. A va rapthlak em, a va ropui em pawh tih la dik awm e. Chu chanchin tha a vah velna ah chuan hrila vah velna ah chuan kohhran lo phunin kohhran tam tak Paula hian a din a, a kohhran din tawh te pawh an lo buai ve thin e, vawiinah hian kan lo buai deuh thin a nih pawn a awm e. Mahse Paula chuan a hrilh nawn leh thin. Rom khua mite pawh hi ka ngaihtuah a Paula chanchin tha hrilh avanga Hetia Pathian khawngaihna lo chang ta te hi an han ni a. Mahse Rom Kohhran ho pawh hi kan thlir vang vang a Paula'n lehkha a thawnna ah pawh hian a thawn dan a thu kal hmang atang hian Rom khaw Kohhran pawh hian buaina leh harsatna tam tak zirtirna ah pawh an nei a ni tih a chiang hle a ni. Dan chungchangah te pawh an buai a, chung chu Paula hian an hrilhfiah sak thin a. Dan chungchang bakah chuan chanchin tha rawngbawlna ah bawk pawh hian Rom ho pawh hi an buai tlat. Lehkha thawn atang hian Rom bungruk chang khat atang khan han chhiar ila he thu Paula'n an ziak pawh hi engvangin nge he thu hi Paula'n a ziah mai aw tih hi ka ngaihtuah a. A nihna takah chuan Rom ho pawh, Rom khaw Kohhran ho pawh hian Paula chanchin tha chu kan hnenah i rawn hrilh a, i chanchin tha hrilh chu kan lo awih tawh a. Lal Isua thihna leh phumna leh thawhlehna hi a ni. Pathian lehkha thu ang zela Krista chu a thi a, Pathian lehkha thu ang zela phuma awma thawhlehna kha a ni inti a, a dik kan hrethiam. Mahse chu chu engtin nge kan lo zawm dawn an tih ni hian ka hria. Poland rawng bungruk chang khat atanga Rom khuamite nena lehkha a thawn an ziakah hian Rom ho hian harsatna leh buai hlek a hriatthiam loh hlek lai hi chu an nei. Paula hian a hrilhfiah hle a ni tih hi a chiang hlein ka hria. Enge kan sawi tak ang le? Rom bung khat bungruk chang khatah chuan enge kan sawi tak ang le? Khawngaihna chu pun leh zual nan sualin kan awm reng dawn em ni? Nai lo ve, keini sual kawnga thi tawh sualin engtin nge kan nun theih che vang? an ti a. Lal Isua chanchin tha, thihna ti boral a nunna leh boral theih lohna kan neih theihna tur chanchin tha min buatsaih sak. A thihna leh a phumna leh thawh lehna kan tawmpuina tur nun hi Paula chuan Rom mite hnenah chuan lehkha thawnin an sawi nawn leh ta a. Enge kan sawi tak ang? Keini sual kawnga thi tawh te sualin kan nung leh thei dawn em ni? Sual kawnga thi tawh, sual thihsanna nun, Lal Isua thihna kan tawngpuina tur a nih an rawn sawi fiah te te a. Lal Isua chu kan tan Kalvari tlang Kraws ah a thi a, chu chu khawvel tana nun a hlanna a thihna chu khawvel tan a ni. Paula chuan chutiang chiah chuan keini pawhin khawvel tan kan nun hi kan hlanin khawvel tan kan thi ve tur a ni tih hi a zirtir nan ni ta tlat mai a ni chanchin tha ah chuan. A ni leh chu chu Galatia bungruk chang 14 ah chuan Paula chuan ti hian a sawi a, Keilo chuan kan Lalpa Isua Krista Kraws lo chu ka chhuan loh tur ziah mai chu. Chu mi zarah chuan khawvel hi ka tan khen bein a awm a. Kei pawh khawvel tan khen beh in ka awm a ti a nih chu. Paula khen beh a nihna leh Paula khawvel tan a thih behna chu eng nge? Sual lama a thihna nun kha a ni. Khawvel thil Pathian duh loh zawng a thihsanna nun kha khawvel tan a inkhen behna chu a ni a. Chu chu Krista thihna thisen kan tawngpuina tur chu a ni. Krista thihna a thi ve si lo te hi chanchin tha kan la zawm lo tihna a ni. Chuvangin chanchin tha chhandama kan awm theihna tur atan a kan tih hmasak ber tur chu sual kalsan khawvel tan Lal Isua thihna kan thih ve a ngai. Chu thihna chu thisen, Lal Isua nak atang lo chhuak thisen kan rin tur a kha a ni. Leh dawt leh ah chuan Rom bungruk chang khat atang kan chhiar thlak zel chuan keini sual kawng a thi tawh sualin engtin nge kan nung theih che vang? Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiang te chu a thihna baptis in awm tih in hre lo veng maw ni? A thihna baptisma kan chanin a hnenah phum ve in kan awm a ti a nih chu. Baptisma kan chan hian phum Lal Isua thlana phum a ni ang, kan inphum ve na lo ni ta nih chu. Lal Isua chu thlana an phum chanchin tha kha engtin nge kan tih kha? Lal Isua thihna a ni a, chu Lal Isua thihna chu keini pawh kan thih ve na tur chu sual thihsamna a ni kan ti tawh a. Lal Isua phumna kan tlawm ve na tur atanah chuan Baptisma chan a lo ngai ta a ni. Baptisma kan chan in a hnenah phum ve in kan awm tiin Paul an sawi ta thlap mai nih chu a va han sawi fiah em Paul a hian Baptisma kan chan hian Lal Isua Krista thlan chu kan luh chilh ve a, Lal Isua Krista thlan a zalh a nih ang chuan kan lo in phum in kan lo in zalh ve ta a ni. Chu chu ramtirhkohte thil tih bung nih chang 38 ah chuan chhandamna tur atana Pathian hnena thu hmu ho Petera ten thu an sawi tum khan chhandama ram theihna tur atanah chuan in sual te sim ula, sual sim, sual thihsan, khawvel tana thihna, in sual te ngaihdam a nih theihna turin Lalpa Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u a lo ti ta a nih chu. Tichuan Lalpa Isua Krista hminga baptisma kan chan hian Lal Isua thlanah chuan kan inphum ve a lo ni ta a nih chu. Le tichuan a thihna nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna nen pawh kan inzawm bawk ang. Baropuinin mithi zing ata Krista a kai tho ang khan keini pawh nun thar a kan awm theih nan tiin Paula chuan Rom mite hnenah chuan a lo ziak chhunzawm ta zel a ni. Tichuan Lal Isua thihna chu kan zawmpui tawh a, Lal Isua thihna angin keini pawh chu kan lo thi ve tawh a, eng kawngah maw sual kawngah khawvel tan kan lo thi tawh. Tichuan Lal Isua phum a nih angin keini pawh chu phumin kan lo awm ve ta a, baptisma ah chuan phum kan lo ni tawh a. Tichuan nun thara Lal Isua Krista chu tho leh ang a, amah nen kan inzawmna tur atana Thlarau Thianghlim nun tharin Lalpan min lo chawi kang ta, Thlarau Thianghlimin min lo baptista a ni. Aw, chutiang kan tih zawh vek hnuah chuan tute nge keini chu ni ta kan tih chuan Paula dinhmun ang luah Chanchin tha avanga thiam chang, chanchin tha avanga chhandam tur kan lo ni ta chauh a ni. Philippi khuamite hnena Paula'n lehkha a thawnna bungthum chang sum hniah chuan Paula chuan ti hian a ti a, Keini zawng van khua leh tui kan ni. Van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghak hlel takin kan thlir zawk a ni, a ti a nih chu. Paula chuan chu chhandamna, Lalpa hmanrua chanchin tha, khawvel tana thihna, Lal Isua hminga baptisma thahna zuk inkhum a, nun thara thawh leh hnuah chuan Paula chuan tunah zawng khawvelah cheng mai la he khawvel mi hi kan ni tawh lo, van khua leh tui kan ni tawh a ti a nih chu. Chungte chu van mi, van khua leh tui chhandamna chang tura Pathian kohhran ho an lo ni ta a nih chu. Chute Pentikos ni ah khan Lalpa kohhran ho te chu Pentikos ni ah Jerusalem ah dah hran an lo ni ta a, koh chhuah an lo ni ta. Khawi ata nge Lalpan a koh chhuah? Khawvel ata Lalpan a koh chhuah ka ni. Khawvel ata Lalpan ama ta ni turin a kohhran ta a, chung a kohhran ho chuan an sual te sim in sual ngaihdam nan Lalpa Isua hmingin baptisma an chang a, Thlarau Thianghlim an dawng. Chu ho te chu chanchin tha ah chuan an awm a chhandam tur Lalpa kohhran te tih an lo ni ta nih chuan. Chuvang chuan vawiinah hian Paula chuan chu thu chu hril lo ila chuan ka chung a pik dawn si a tih ma maw ka ko va a innghat a ni tiin chu chanchin tha rawngbawl hna chu thawk a. Galatia rama chu chanchin tha hril a han kal a, kohhran a han phun khan a kohhran phun te kha an rinawm lo em em a. Chanchin tha tha dang rawngbawltu te an lo han lut a, thu an lo han hril leh a, an lo awih leh mai a. Tikhan pawl dangah te khan an inlet leh ta mai mai a, chanchin tha danglam kha an lo zawm leh ta mai mai kha. Paula thinlung an em em a, an tan lehkha ziak ta, Ka naute u Krista, nangmah nia siampui thlina awm hma loh chuan nau vein ka vei cheu ni. Aw, tunlai hian in hnenah awm a, ka aw ti tih danglam ka va chak teh lul e, in chung thu ah ka mang ang si a, a ti a nih chu. Tunlai hian Paula hi lo tho leh ta se, chanchin tha hriltu heti zat vak nuai nuai ah hian tute hian nge Paula ti mang ang ang a, tung te nge Paula rilru ti hah ang aw? Tute hian nge Paula thinlung ti na ang aw ti hi ka ngaihtuah a. Paula thinlung ti na a, Paula rilru ti hah tu tur chu tu dang an ni lo, a sawi ang ni lo chanchin tha hriltu te hian Paula rilru kan ti na ang, a rilru kan ti hah em em dawn a ni. Chuvangin vawiinah hian in ngaihtuah rawh. Chanchin tha hril ni lo vak a ni thei e. Lalpa tana i lo thawk rim a ni thei e. I thawhrimna leh chanchin tha hril i vah mek lai khan eng chanchin tha nge i lo vah vaihpui? Lalpa tana thawhlawm i pek mek lai khan Kha thawhlawm khan eng chanchin tha nge a hrilh dawn? Paul a sawi ang ni lo chanchin tha hi a hrilh a nih vaih chuan i chungah meiling i chhek khawl mai a ni. I thawk rim thlawn a ni ang engvangin? Paul-a chuan ka sawi ang ni lo chanchin tha reng reng chu an chhe dawngin awm rawh se a tih avangin an chhe dawng tur mai a nih avangin kan chanchin tha hrilh turah hian kan fimkhur a, kan chanchin tha hrilh turah hian kan uluk a ngai a, Pathian tunah hian kan behchian a va ngai tehlul. Em Pathian thu ah hian kan zir chian a va ngai teh lul em. Mihring phuah chawp zirtirna mai mai keng a lo vak kan nih phei chuan aw kan chunga a va lan rit dawn teh lul em. Chuvang chuan mi thianghlim kal hmasa tawh ten he chanchin tha vang hian an lo tuar a, an tuar thlawn dawn lo. Mi thianghlim kal hmasa tawh ten he chanchin tha avang hian lu dang an lo tuar a, an tuar thlawn dawn lo. Chuvangin nang leh keiin kan tuar mek, kan tuar thlawn leh siam tih hi lawm em em a ni. Kan tuar thlawn lohna tur atanah leh Galatia rama miten Paula thinlung an tina an hliam ang lek a, he chanchin tha ruhbawltu ni lo hian Paula sawi ang nge chanchin tha Lal Isua thihna kan sual te sim a, Lal Isua thlahna phum a ni ang a, Lal Isua phumna tlawmpuia Isua hminga baptisma kan chan a. Thlarau Thianghlim kan dawn hian van khua leh tui nihna neitu niin thihna ti boralin nunna leh boral theih lohna chanchin tha chu a neitu a zawngtu chhandam tura Lalpa kohhran dah hran te kan lo ni ve dawn chauh a lo ni. Chuvang chuan he chanchin tha chhandamna tura tana Pathian hmanrua pawh an ka zahpui si lo a lo tih. tak mai hi. Ho keini pawhin zahpui miah lovin he chanchin tha avanga Kohhran hoten min nawr chhuak dawn a nih pawn chanchin tha avang hi chuan i tuar mai ang. He chanchin tha avang hi chuan mite pawh mi thianghlim kal hmasa tawh te pawh khan lutan te an lo tuar sin, thingzaina zai hmun te, Khualkuruma te tlangah te puka te an va, an vak an tan, khawvel hi awmna tlak a ni lo a ti thlawt mai a ni. Chanchin tha dik tak i keimahni a awm a nih chuan tawrh tur hian min umzui nghal lo thei lo. Chuvangin khawvel mite ngaih a ropui leh mawi zawng mai lovin Pathian ngaih a tha leh mawi zawngin hmu he chanchin tha dik tak thil tur hian i inbuatsaih ang u. He chanchin tha rawngbâwl mêkte pawh hian Pathian thinlung hliam leh tina tu ni lova rinawm leh thil taka Lalpa lo kal leh hma lo zawng chanchin tha rinawm taka rawngbâwl turin i inbuatsaih la. Paul-a'n chanchin tha chu ka zahpui si lo. Tu pawh ring apiangte tan chhandamna tur atana Pathian thil tih theih na ni a ti ang hian Lalpanna mite min chhandamna tur atana a hmanrua tur a ni tih hre ila rinawm takin he chanchin tha hian Lalpa rawng i bawl zel ang u. Lalpana Thuthianghlim mal min sawmsak rawh se.